Zanina kan thupui tur chu Ringtu nun ei chhetu tih thupui hmangin kan zir ho dawn a ni. Tunlaiah kan ringtu nun ei chhetu hi tam tak a awm a, chung zinga ka vei em em a then a zar kan han zir ho dawn a. Tiang hian Tirhkoh Paula chuan Thawnhnih Korin bung 13 changa thuah khan min zirtir a, kan hmuh thei leh inchhiar ho teh hmiang, Rinna chuan i ti ang? Rinna chuan in awm emaw, nangmahni ngei inchhin thin ula, nangmahni ngei infiah thin rawh u. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Rinna hian kan in enfiah fo a ngai a, a chhan chu kan ringtu nun Tichhe bertu chu mahni dinhmun inhriat lohna hi nia. Kan thlarau chak leh chak lo pawh inhre lo hian hun kan hmang a, chu tak mai chu kan ringtu nun ei chhetu lian ber a ni. Kan chak leh chak lo ka inhriat loh chuan kan lo inthlah dah tihna a nia. Chu chu ringtu nuna hlawm em em mai a ni. He inthlah dahna nun mahni nihna inhriat lohna nun hi kan ringtu nuna hlawm ber te zinga mi a ni a. Chuvang chuan a hmasa berah chuan rinna kan awm nge awm lo kan infiah fo a ngai a ni. Kei hi ka thlarau dinhmun eng nge lo ni tih kha kan inhriat chhuah vat vat a ngai a ni. Chutah kan inhriat chhuah loh chuan kan lo chau hle tawh a ni. Tihian Galatia bungruk changkuah chuan Tichuan thil tha tih i ning suang u, kan inthlah dah lo zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a, a ti. Vanram kan beisei a nih chuan inthlah dah hi a thiang lo reng reng. Kan ringtu nunah hian a pawimawh ber chu nitina inthlah dah lo a, Pathian nena inpawlna nun hi kan mamawh em em mai a. Chutianga ka inthlah dah lo va, Pathian kan beisei a, kan hun Pathian tana kan hman phawt chuan a hun taka Lal Isua lo kal hunah kan tawk vek dawn a ni. Amaherawh chu rawngbawltu lar tak tak pawh lo ni tawh rawh se, ramhuai nawh chhuah theihna hial thil tih theihna pawh lo chang tawh thin rawh se. Chu chuan vanram min thlen dawn lo va. Inthlah dah lova bei ṭal ṭal nitin dinhmun sang zawka ding ding tuma bei ṭal ṭal tute piang hian a hun takah Lal Isua kan hmu dawn a ni. Chuvang chuan a pawimawh ta ber chu kan ringtu nun ei chhetu hmasa ber atana ka sawi duah chu inthlah dahna nun hi a ni. Mahni dinhmun, mahni nihna inhriat lohna hi ringtu nuna hlauhawm ber, tur hlauhawm ber a ni tlat mai a ni. Mahse, chu natna chu tunlai ringtute hian kan vei thu mai a ni. Chu chu pawi em em dawn a, awle pahnihnaah Lal Isua lo kal hun lai khan engatinge ringtute khan Pathian fa duat a mite khan Lal Isua an hmuh loh tia kha Tleimin an chhuipui cho ka duh a, an hmuh lohna chhan kha thil dang ni lovin an puithiam ten Farisai te Sanhedrin kan tih ang chi te khang Farisai te puithiam te khan Pathian thupek a kha zirtir tawh lovin mihring thupek kha a inzirtir tam lutuk a, Bible zirtir tho si khan an ngaihdan kha an telh hlak hlak a. Chutah chuan a bik takin hrilh lohna chungchangah khan puithiamte khan Pathian thunga zirtir tho ri si khan an ngaihdan ram kha mihring thupek kha an inzep zauh zauh a. Chu tak mai chu Lal Isua ringtute kan ti ang chu Lal Isua an hmuh lohna chhan kha a ni a, khanglai ringtute khan. Chu chu a pawimawh em em mai a, tiang hian Mathai bung 15 chang riat chang kua hi en chhiar ro teh ang aw, kan hmu thei a nih chuan heng mi to hian i ti ang, heng mi to hian an kaiin min chawi mawi a, an thinlung erawh chuan min hlat si a, eng pawh ni sela an zirtirna mihring thupek te an inzirtir avangin an mi biak thin hi a thlawn mai a ni tiin a ti a, a chhang a. Engatinge Lal Isua kha khang laia ringtu Juda ho Israel fate khan an hmuh loh kan tih chuan an puithiam an pastor te khan Bible zirtir tho si khan amaherawhchu hlawm em em hlawm em em mai ta chu mihring thupek an zirtir zep zauh zauh an telh zauh zauh a kha a ni. Khatah khan Lal Isua an hmuh loh phah a. Chutiang bawk chuan Lal Isua lo kal leh dawn hunah second coming kan tih ah pawh hian khawvela ringtu tam tak te hian Bible keimahniin kan zir tawh lo a tunlai dinhmunah ka sawi awmzia in man thiam emaw ka hre lo va. Lal Isua hunlai pawh khan an puithiamah a innghat a ni. An pui an puithiam tawngkam chhuak Farisai tena an tawngkam chhuak kha a innghat thui lutuk a. Anmahni mimal taka Bible hrilh lawkna Bethlehem-ah lo piang dawn a ti mek a chuan Zakaria chuan Sabengtung no chung ngeiah Jerusalem-ah lo lut dawn ti ang chi te, Balaama chuan arsi lo chhuak dawn ka ti ang chi te, Bible ina Messiah lo kal dan tur an lo sawi lawk a kha anmahni mit ngeiin an chhiar tawk lo va. An puithiamte Pathian thu zirtirnaah khan an thinlung a innghat thui lutuk a, chu tak mai chu Juda ho inah Lal Isua an hmuh lohna chhan kha a ni. Chutiang bawk chuan Lal Isua lo kal leh hunah Second Coming kan tihah hian kan puithiam, kan evangelist, kan rawngbawltute ah ka innghat thui tawh lutuk tunah hian a lo kal leh hunah Mi tam tak hian Lal Isua kan hmu dawn lo, kan tlu dawn tlat, a chhan chu engvang nge? Hmanang lai Farisai te dinhmun ang chiah chuan kan ding tawh a, tunlai ringtute in thlir mah rawh u. Mahnia Bible chhiar keuh keuh, enge Bible in min zirtir a tum tia kha mahni leh Pathian indawr nan kan hmang tawh lo a, kan thlarau nun chak lo hlek sela speaker kan sawm a, Pastor-ah Evangelist-ah ka innghat a, hei tak mai hmanlai Israel fate pawna Lal Isuan hmuh lohna chhan kha a ni. Engatinge kum za chuang ringtu kan ni tawh a, kan ringtu nuna than len thei lo kan tih chuan Speaker-ah ka innghat a ni. Rawngbawltu-ah ka innghat ta, chu chu a pawina lai ber a ni. Bible-ah ka inghah loh chuan Bible min kai huaitu a kan hman loh chuan Lal Isua lo kal hunah kan tlu vek dawn tak tak a nia. Vawi leh khatah a pian thar thut theih loh reng reng. Chu chu Lal Isua an hmuh lohna chhan an tlat Israel ho khan an puithiamah a innghat thui tawh lutuk a ni. Farisai ten an sawi ang apiang kha tih zel an tum. Farisai ten an sawi a nih loh chuan Bible a awm mahsela zawm an tum lo khang lai mite khan a tam zawk khan chutiang chiah chuan kan tunlai khawvel ringtu awm dan a ni tawh a ni. Lal Isua lo kal hnai tawh khawp mai. Lal Isua lo kal hun lai thil thlenga kha tunah hian kan tawng mek a ni. Chuvang chuan Mary John-in Bible a han hmu chiah kha engtin a hauchhuahpui kha Ka va han lawm tak em, ka lawm lutuk a ti. Chutah chuan hei auchhuahpui kan tih chuan ka dam chhungin nitin ka chhiar ang a, Bible in ti tura min ti apiang chu ka ti zel ang tiin a au chhuak ta a ni. Chutianga ringtuten a ke kan peng loh chuan khang hun laia Juda ho ina Lal Isua an hmuh lo ang khan second coming kan tih ah pawh hian ringtu tam tak hian Lal Isua kan hmu dawn lo tlat. Chu chu ka han sawi tuma chu kan ringturin ei chhetua chu kan puithiamah, kan speaker-ah kan innghat thui lutuk hi kan ringtunun ei chhetu ni. Bible hian kan nun min kai huai sela, kan speaker te, kan rawngbawltute kha an tha lo tihna a ni lo. Mahse, an awm tawh loh hnuah kan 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 dawng leh mai, kan chau leh mai. Chuvang chuan kan ringtu nun min kai huaitu, chau ve thei lo dinhmuna min siamtu chu Bible chhiar nun hi ni tlat mai a ni. Chu chu a pahnihna atan ni sela, a pathumnaah chuan Lal Isua Krista lo kal hun lai khan An buaipui em em khang lai ringtu nun ei chhe tu a kha hnam feeling an buaipui ania hnam party kan tih ang chi khang kha an buaina e an buaina sem em mai a tiang hian Mathai bung thum changriat chang sawm zo kan chhiar chuan kan hmu thei a ni inchhiar ho teh ang u chuti chuan a ti ang chuti chuan sim hming pu tlakin rah rawh u. Abrahama kan thlahtu a ni alawm tiin inngaihtuah suh. Pathianin heng lungte hi Abrahama thlah te leh te a dintir thei e ka tih cho hi. Tuna bangin thing bul tinah hreipui an dah ta. Chutichuan thing tin rah tha rah lo apiang an kit a, meiah an paih thin. Lal Isua lo kal hun laia ringtu Juda mite mi tam tak an tlukna chhan kha hnam feeling, Abrahama thlah nihna kha a inchhuang lutuk a ni. Keini chu Abrahama thlah kan ni. Kha mi thlah hnam buai khan an buai a ni. Chuvang chuan ringtu tam tak khan Lal Isua an hmu lo reng a ni. Chutiang bawk chuan tunlai khawvel ringtute hi a tam zawk an buaina chu hnam, zu leh hmuam ruihtheih thil a khawih si lo. Mahse, thlarau lama chak thei lo hi inchhui inchhui lah tam tak hi hnam feeling party buai a buai. Hnam chu mahni tawng chu kan ngaisang tur a ni, amah erawh chu Pathian thu aia hnam buai buai reng reng hi tuman Lal Isua kan hmu dawn lo. Hei tunlaiah pawh America ah chuan midum leh mingo kha an buai em em mai tunlai hi. Chu chu Lal Isua Krista lo kal hun laia Farisai te Lal Isua an hmuh lohna chhan kha a nia. Thlah hnam buai khan an buai a ni. Keini tlangmi, Chinmi kan tih ang chu Zofate, keini enga hmang zingah pawh hian tunlai kan buai em hnam feeling a ni tak tak a nia. Keini Lusei kan ni, keini Hualngo kan ni tih ang chi mai mai. He hnam thlah inchhuina hi hmanlaiah pawh Lal Isua hmuh loh nan lo hmang tlat. Chuvang chu Lal Isua lo kal hnai tawh tih a van chiang em? Tun kan dinhmunah pawh hian kan ring tunin ei chhe tu hi maw thil lian pui pui a ni lo a nia. Thil ho te lang mahse pawimawh em em si. Lawng pawh Vawi leh khatah a pil thut ngai lo, nge te tak ten a kher a kher a kher a kher a, englo mi? A tan tirah chuan a hnam ker ker a hnam ker ker a, a tawpah chuan a luk tam tial tial a, lawng lian tak a pilpui mai thin. Chutiang bawk chuan kan ring turin ei chhetu a chu sual anga kan ngaih si loh sual ni si. Heng hnam feeling kan tiang chi te, inthlah dan nun kan tiang chi te hi kan ring turin ei chhetu ni tlat mai a ni. Thlarau bo vaina kan nei tawh lo. Khawvel buaina, khawvel thil vaiin kan vai khat tawh, kan vai lian tawh kan tem chu. Khawvel thil kan vai tam ta lutuk a, chuvang chuan mi tam takin kan ring tur in tunan ei chhiatin kan awm mek a ni. Awle, enchhunzawm leh ila, Ephesi Kohhran hunah pawh khan Nang feeling avang khan kohhran kha ang lo buai reng a, inchhiat eng aw, thubuan bung nih changli changah chuan nimahsela i ti ang, nimahsela demna che ka nei a ni, i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin, chuti chuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a tira i thil tih te kha ti leh rawh, chuti lo chuan i hnenah ka lo kal ang a, I sim lo zawngin i khawn var dahna kha a hmun ata ka sawn ang. Efesi kohhran buaina pawh kha unau leh unau inkar inhmangaihna dai ta kha a ni. Apostol hun laia unau leh unau, Kristian leh Kristian an buaina kha eng dang ni lovin Juda Kristian an awm a, chuanin Kristian an awm leh kha Jentail Kristian. Kristian an nih chho kha chuan an inhmangaih em em a, an ngaih a inṭawm a. Mahse, khuan rei ta a, Juda Kristian te khan Jentail Kristian te kha meithai an inṭanpui tawnah khan an ṭanpuina kha an pe tlem ṭhin ta. Hnam inthliarna kha a lo piang leh ta. Chuvang chuan Ephesi kohhran hun lai khan hnam leh hnam avanga buaina kha i Isuan a duh lo a, i hmangaihna hmasa kha nei leh rawh. Hei hmangaihna hmasa hi aw i bansan tak i i sim loh chuan i khawn var dan ata a hmun ata ka sawn ang a ti ni. Chuvang chuan kan ringtu nun ei chhetu hlawm em em mai chu hnam feeling hi a hlawm em em mai ni. Chu chu Lal Isua lo kal hun lai pawh an buaina, Apostol te hun lai pawh an buaina kha a ni. Chu dinhmunah chuan kan lo awm ve ang tih ka hlauh avangin kan tarlang hram a nih chu. A chhan chu kan khawvel hi hun a mawr tawh. Diabola hian ringtute kan nun ei ei chhiat dan tur hi a dap char char a, thil ho te lang ho miah si lo hian min bei mek a ni. Awle, kan en chhunzawm leh ang. Lal Isua lo kal hun laia an ringtu nun chhiatna kha pawn lam mawina kha an uar lutuk a ni. Tiang hian kan thiar eng aw? Matthai bung 23 chang 27 ni riata lehkha ziaktute leh Farisai ber vek te u inchunga pik e, thlan hnawih var pawn lam mawi taka lang, a chhung lam erawh chu mithi ruh te leh bawlhhlawh tinrenga khat te ang in ni asin a ti. Lal Isua hun laia an buaipui an ringtu nun an tihchhiatna kha pawn lam mawina kha an buaipui em em mai a ni. Mahse chhung lam mawi si lo, thla hnawih var a chhung bawlhhlawh tak ang in ni asin a ti i Lal Isua khan. Chu chu Lal Isua hun laia an ringtu nun tichhetu kha a ni a. Chutiang bawk chuan kan tunlai khawvelah pawh hian kan bang bik tawh lo. Kristian tha tak tak te, chawlhni tin biakin kal thin te, amah erawh chu ringtu nun thlarau lama thi tlat si kan tam em em mai a ni. Chung mite chu pawn lam mawina inchei uar lutuk te an ni ni tlat, an ni a ti tlat mai a ni. Kan chhiar eng aw, chhung lam mawina zawng si lo a kha. Ti hian a ziak a, Testimony Volume One phek zah sawmngana khan te a lo ziak a ni. Theihtawpa in inchei a, theihtawpa in inchei a, aw. Khawvel mite anga lan in tum rual khan kha in taksa ngei kha ni rei lo tea changpa tho chaw mai a ni tih, aw, a ni thei tih hre reng ang che u. Mi mit la thei tur ang bera in inchei lai khan thlarau lamah chuan in thi mek a ni. A van dik em? Tunlai thlarau lama dinhmun sang in ngai pawn lam mawina uar em em, chawlhni tina kawr thar hak loh buai a buai, mi mawi tih zawnga inchei thin te hi an thlarau lama thi mek a ni a ti. Chhungril mawi a tel si lo. Kha ka Lal Isua hun lai an ringtu nun ei chhetu kha a ni. Keini kan tlangmi kan chhimmi zingah pawh Tuna kan buaina ber chu nge chawlhni a inkhawm peih loh lampang ni lovin kan inkhawm ziah. Mahse nge kan buaina chhungril muaina zawng lovin mi hmuh dan a mawi turin kan inchei a, mi mit la thei tur ang paih inchei kan uar ta. Hemi inchei uarna hian inchei lo tur tihna ka va sawi na ni lovin maw a mawi tawh a inchei tur. Mahse mi mit la tur anga mi ina min mawi min ti rawh se tiang rilru pua inchei ti reng reng hi an thlarau dinhmun a thi mek a ni a ti. An thlarau dinhmun kha a thi mek. Chu chu kan ringtu nun ei chhetu a ni tlat mai a ni. A van pawimawh em kan zirlai hi. Awle en chhunzawm leh ang. Kan ringtu nuna hlawm em em mai tur hlawm em em mai chu Min ei chhetu lian ber chu tiang hian kan zir leng a, insawiselna hi ni. Mi i sawisel i sawisel tawh chuan i ringtu nun kha a thang lian ngai lo ang. A bik takin insawisel hlawmzia chu mi sawisel khan an sawisel let ve leh ngei ngei ang che. Tiin Lal Isua chuan min zirtir a, Matthai bung sarih changkhat chang hniah khan, Sawisel chu sawisel in awm loh nan, in sawisel ang bawkin an sawisel ang cho u, in tehna ngai bawkin an tehsak ang, an tehsak leh ang cho, a ti. Mi ka sawisel chuan min sawisel let ve ngei ngei. Tin enge in sawiselna hi maw a tha kan ti ringtu nun hian tak tak a nia, in lawk chawr chawr ai maw Tawngkam nem tak si, mar tak si a awm a nia, dam deuh si, mahse khei enge mai nei deuh min han khei zar tur tawngkam a kha awm a ni. Kha insawisel a nuna kha ringtu nun ei chhe ber tu a ni. Zu leh sa Khawite hi chu a tlangpuiin mi an ti chhe teh chiam vak lo a, kan tih ang chu ringtu nun chu ti chhe em em tho a, mahse ringtu nun ti chhe leh hnem zualtua chu mi tam tak ti tlutu chu tawngkam tha lo hman, tawngkam rimtui lo hman, mi sawisel ching hi ringtu nun ti chhe lian bertu hlauhawm ber te zinga mi a ni. Ka en ang aw ti hian a lo ziak leh a. Thlarau lam nun hniam taka kan awmna chhan chu a ti. Kan chhiar ang e. Mi thenkhat chu thlarau lamah an hniam sawt hle tih ka hmu a a ti chu. Mi thenkhat chu thlarau lamah an hniam sawt hle tih ka hmu a. A thente chu rinna an unaute chungah an duh fir hle. Sawisel tur zawngin an tihsual an lo chang reng a, hetia an tih hian an rilru chu Pathian lamah emaw, vanram lamah emaw, thutak ah emaw a awm lo a ni, a ti. Thlarau lama hniam taka kan awmna chhan chu insawiselna hi a ni a. Chuvang chuan he insawiselna hi a hlawm em em mai. Mi kan sawisel kan sawisel tawh chuan kan thlarau dinhmun hi a hniam ngei ngei. Kan hriat loh kar hian kan thlarau dinhmun hi khutah an hman a ni. Chuvang chuan kan ringtu nunah min ei chhe em em tu chu insawiselna hi a ni. Tihian kan Pathian thu chuan min zirtir a, Jakoba bungli chang sawm pakhatah khan, Unau to insawi chhe tawn suh u, tu pawhin a unau a sawi chhiatin emaw, A unau sawiselin a maw? Dan a sawi chhiain dan a sawisel a ni, a ti. Unau sawisel ching reng reng hi Pathian dan sawisel a ni. Pathian anga a inchhal tihna a ni chu. Mi sawisel i chin mi dik lohna hlek, mi chet chhiatna hlek a kha i lo zawng tang tang a, i sawisel thin a nih chuan Pathian dan sawisel a ni. Tin, i sawisel a kha Pathian thisen hluat tlan a ni a, chuvang chuan Pathian pawi i sawi dina a ni. Tiin a ziak chhunzawm a, Nimahsela dan i sawisel chuan dan zawmtu i ni lova, roreltu i ni zawk e, a ti a ni. Mi sawisel chu dan sawiselna. Dan kan sawisel tawh chuan roreltu a inchhal tihna a ni chu. A pawi lutuk a ni. Chuvang chuan insawisel hi kan ringtu nuna thanmawh bawk, kan ringtu nun ei chhe em em tu a ni. A bik takin chaw kan han ei khawm ta, chhungkua thenawm nu thenawm pa emaw kan han rel hrep ta, kan fate hriat a. Khatianga kan fate hriat a, kan thenawm nu, kan kohhranpui, kan member pui kan sawisel phei chuan, Insawisel kan inzirtir ni ringawt. Tin enge? I fate khan an haw ve ringawt mai ang. Engmah an pawhin sawi miah lo mahse, i fanu, i fapa te hriat a, i thenawm nu, i kohhran pui, i member pui, i sawisel i sawisel chuan i faten an haw ve ringawt mai dawn. A tha lo em em mai. Hrem hmuna mi tam tak hruaina hmun Insawisel hi a ni tlat mai ni. Mi kan huat tawh chuan vanram kan kal ang em? Teuh lo mai. Mi huan a thinlung nei reng reng hian vanram tumah kan kal dawn lo. Chutah chuan enge kan ringtu nun eichhetu insawiselna hi a ni. Mi a tlin lohna lai Inhriatthiam sak lova insawisel fo hi maw? Mi sawisel reng reng hi maw? Dik taka sawi chuan mi an iksik vang tlangpui nia. Chuvang chuan heng hi kan ringtu nun ei chhetute zinga mi a ni a. Tihian Jakoba bungli chang 12 kan en leh chuan dan petu leh roreltu pakhat chauh a awm, chhandam thei a ti boral thei chu nang thenawmte sawiseltu chu Tunge maw i nih le? Thenawmte sawisel Lalpa'n a duh lo reng reng. Kan thenawmte chungah an ngaihawm viau pawh ni thei mahse kan khing let ve tur a ni lo. Khatah tak khan ringtu nun hi kan lantir tur a ni. Ringtu kan nihna kha enge kan thenawm khawvengah kan lantir tur a ni. Biakinn ah chiah kan lantir tur a ni lo reng reng kan ringtu nun hi. Pulpit leh chhe velah chi kan ringtu nun kan lantir a, a hun takah mi sawiselna hunah tak khan kan insum leh thei bawk si lo a, kan thenawm khawvel te kan sawisel leh thin sia. Hei tak mai kan ringtu nun chhiatna a ni tlat. Chutiang thenawm khawveng sawisel ching reng reng vanram tum an kal dawn lo reng a theih loh bur. Enchhunzawm leh ila kan ringtu nun ei chhe em em tute zinga mi chu thatchhiatna mumal lo taka dawng dah tak an nun hi ni. Mi kan lo piang chhuak ta a. Kan lo thanglian chho zel ta, thanglian chho tura piang kan nia, hmasawn tura piang kan nia. Kum nga, kum ruk, kum sarih, kum riat kan nih tawh hnu pawh kan kal theih loh chuan kan ngaihtuah awm a ni. Mahse tlangpuiin mi pangngai chu kan thanglian a, kan lo. Kan nih tur chin kha kan ni chho zel a ni. Chutiang bawk chuan kan ringtunah kan ringtunanah hian awm awl mai mai kan tiang chi te dawngdah taka haw lam taka awm hi ringtunin ei chhe tu a ni. Mut hunah pawh mu lo, rei tak tak meh, chawi hunah pawh ei lo, dawngdah taka nun pawlaw taka hmang reng reng hi ringtunin ei chhe tu lian ber a ni. Mi thatchhia reng reng hi maw vanram an kal dawn lo reng reng nia. A piangthar tak tak thei lo bawk. Kan ringtunin ei chhe tui maw thatchhiatna te kan hausa hle nih pawn kan fate in a thawh dan kan zirtir ngei ngei tur a ni. I fate in a thawh dan i zirtir loh chuan sual rawh se i tihna ang a ni. Kan ringtunin ei chhetu chu kan naupan lai tanga na thawh dan in inzirtir lo, mumal taka awm dan kan inzirtir lo hi ringtunin ei chhe lian ber tur a ni. Naupan lai kan inzirtir tawh loh chuan puitling hunah khan insiam that thut kha har tawh. Chuvang chuan dawng dah tak mumal lo taka kan awm hi kan sim ngei ngei tur a ni. Shabbat kan serah ten ka inthlamuang men tih ka hlau khawp mai a. Ringtu nun dik taka kan nun loh chuan vanram kan kai zo dawn reng reng lo a ni. Awle, a tawp lam lo hneih dawn ila. Kan ringtu nun ei chhe em em tu chhungkaw tinte ringtu nun ti chhe tu chu chhungkaw mai cham a hun bi taka kan neih thin lohna hi a ni. Tihin a ziak a, Kristian chhungkua phek 337 nah khan Pathian chibai buk ngai lohna, aw, kan chhiar nawn eng aw, Pathian chibai buk ngai lohna in chu tuifinriata khaltu nei lo lawng kal kal lai ang a ni. Tuifinriata khaltu nei lo lawng kal ang kha a ni tih chhungkaw maicham nei ngai lo hi. Thlipuiin a rawn nuai anga a chhunga awmte chu an boral vek ang tih A hlawm khawp mai. Engatinge kan ring turin a chhiat kan tih chuan chhungkaw ngaicha mumal takin kan nei thin lo va. Kan chhungkua ina Lal Isua kan hriat tawh loh chuan kan ring turin a chhe ngei ngei. He chhungkaw ngaicham nei ngai lo chu lawng khaltu nei lo ang hi ni tawp mai. A van pawimawh em kan zirlai hi. Engati nge kan ringtu nun hi a chhiat viau thin le? A chauh viau thin le kan tih chuan kan inchhungkhur a chak hek lo hi. Biakinn ah kan kal ta, kan inkhawm a, kan a chakna a ni em? Ni lo! Inchhungkhur ah bul kan tan tur a ni. Biakinn i va kal ta, sermon tha tak tak i va ngaithla ta, in a i haw a, in in ina kan nungchang khan a vaw thiat leh vek. Bikina thu tha tak tak ngaihthlak tur awm lo mahse kan inchhungkhurah thu tha tak tak Lalpa tihna thu kan inzirtir chuan kan chau ngai lo. En chhunzawm leh ila, in fate nena inkawmna hun leh tawngtai hona hun nei thin ula, chu hun chu engvang mahin thulh ngai suh u. In inlengte hnenah pawh Pathianin tih tur min pe a, mi relna hun ka nei lo, lo ti mai rawh u ti. In fate nen inkawmna hun hi engvang man ṭulh suh u. Tin enge a sawi leh kha? Chhungkaw maicham hi engvang man ṭhulh a thiang lo. I nupui a lo nuar tau, i pasal a lo thinrim a nih pawn pakhat zawk zawk i intinuar tau, ka intinuar tau ta alawm i. A, kan nu thinrim em mai, zai chu ti lo mai a, kan pa thinrim ai ti lo mai a, tih tur a ni lo. Khatah tak khan chhungkaw mai chang kha a pawimawh leh zual. Keini chu nu ber a thinrim deuh leh a tawngtai lo mai kan ti a, pa ber a thinrim deuh leh kan tawngtai lo mai kan ti a, kha tak kha a pawi em em mai lo. Engvang man chhungkaw mai chang hi thul a thiang lo reng. I pasal avanga chhungkaw maicham i thulh chuan nang pawh kha i ngaihtuam hle tih na nia. I nupui avanga chhungkaw maicham i din loh chuan nang pawh kha i ngaihtuam hle a ni. Kan inchhungkhur a buai lai tak hi chhungkaw maicham kan mamawh lai tak a ni fo thin. Chuvang chuan engvang man thulh suh se a ti a ni. Awle. Chhungkaw maicham kan din that leh ngai. Chhungkaw maicham kan din lohna avang hian kan ring turin a eichhe em em mai ni. A pawi lutuk. Tiang hian an khaikhawm dawn ila. Kan ringtu nun ei chhetu chu hmasa berah chuan enge kha inthlah dahna nun chuan enge kha dawttu ah khan nge kan zir chhuah tak kha Bible a innghat lo a speaker a innghahna nun hi ringtu nun ei chhetu a ni. Bible hi kir tha leh mu chuan pathumna khan nge Nang feeling Aw Lal Isua hun lai khan engati nge an ringtu nun kha khati em em a an tluk sawp kan tih chuan an tluk chhiatna chhan chu nang feeling Abraham a thlah buai khan an buai nei. Chutiang bawk chuan tunlai ringtu nu tunlai ringtu te tak tak kan thlarau dinhmun chhiatna chu nang feeling kan buai nasa lo. Chuan enge thatchhiatna dawng dahna nun pawlawh taka nun hi ringtu nun ei chhe em em tu a ni. A pawi lutuk mai a ni. Tin, ringtu nuna hlawm em em mai chu he lei maw, he lei insawisel neuh neuh a kha. Dorki kha chuan a lei ai eng nge tuan rang zawk a tih kha, a kut a tuan rang zawk a ti. Dorki kha chuan mi a rel ve hman lo, a kut khan pawn a thui a, tanpui ngai a tanpui tam zawk. Chu nun chu i hre reng ang u, kan lei ai nge kan kut hi kan hmang tangkai zawk tur a ni. Keini chu nge kha de-de-de-de-de-de kan han ti hman zuah zuah ta. Mi kan han sawisel nghal zuah zuah, a hmel an hrim hrim pawn ka ngaih ka ngaih ka mil zawng a ni lo an tia, kan han sawisel kan han rel zek a. Khatiang mi kan nih chuan kan ring turin a thang lian ngai reng reng ang. Kan thu zir hi maw mawl mang deuh si pawimawh deuh kan ring turin ei chhe tu a nia. Chuan a bik takin kan Kristian chhungkaw tichhetu chu chhungkaw maicham kan nei ngai lo hi a ni. Lal Isua lo kal dawnah hian chhungkaw maicham nei ngai lo tih vanram kan kal ring rere su chhungkaw kim hian a kal thei dawn lo rere. Engatinge chhungkua pawn Pathian a ngaihsak lo chuan an chhungkua chu vanram an kal teh lul ang. Kha kha no hun ngai sualna chiah kha a ni. Awle, chu chu ringtunin min ei chhetu hlawm em em tur hlawm em em mai a ni. Tiang hian tawk kha rawn tum dawn ila, Isaiah bung sawmni chang 30 thum kha thu hian tawp kan khar ang e. Tleirawl te meuh pawh an chavin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leng a, mupui te angin thlain an thlawk chho ang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Tunah hian Lalpa nghaktute kan ni. Lal Isua beiseitute kan ni. Haw u, i insiam tha leng u. Kan chakna hi i siam thar leng u, i din thar leng u. Kan ringtunin ei chhetu hi haw u tunah hian i sim ang u. Tun i sual sim hun chu a ni. Khang neuh neuh kan zir tak zawng zawng a kha kan ringtunin ei chhetu vek a nia. Tawngkam hian ringtunin a ti chhe em em mai. Chuvang chuan kan ringtu nun ei chhetu kan zir chhuak tawh a, tlangpui tam tak sawi tur a awm. Mahse zan atan chuan kha zawng kha ni sela, khang zawng zawng kan insiam that tum ila, he kan ringtu nun hi rinna a awm em, awm lo em, ka lo dawng dah em, dawng dah lo em, i inenfiah fo thin ang u. Kan dinhmun hi inhriat i tum ang u. Kan dinhmun kan inhriat loh chuan kan lo tlu leh zel thin. Kan dinhmun inhria a, Pathian hian a chakna diltu kan nih fo theihna turin a thu kan zirte Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen.